episode masalma kan huang khan sawian li achian ta chu hall of souls branch pakhat master yalau an tan tirna hmuna chuan lutin master yalau chu chan chua an tuma an queen puina in veng tu tam tak chu an tilum masa a on lama boina om chu hria in chumi hnuwa old mogu khin ian le elder dang chak tak tak te po chu pon lama an ron chuak veka chumi hnuwa ian te po lo thlengin alin kara in be na sa tak a thleng ani kha khin ian chuan sawian chu a beya ma se papet puina in sawian chuan a block theya ian a chuan master yalau an tan tirna hmun hall chung lam chu a pan zela ta chuan hall of souls veng tu te chuan an ron zuya ian chu tha an tuma python lian tak manga be an tumani chu mu chuan sawian chuan nang ni ho hi 4-star do zong chau in nia min ne the in ringa mi ti in a 3000 burning flame beast body chu activate ta ani chuta hall of souls veng tu te chuan an python mang chuan sawian chu be an tum ta ma se sawian chuan burning flame body mangin strike chak tak mangin alo chang le abai na chu ana sat ema wangin hol pumpui me chu a nging dur the hiala 3000 burning flame body chu a chak le python chu ati chengal veka chu chuan pok na tak siamin muntina adar na sa hle ani sawian chuan chung veng tu te chu anu isata nang ni ho hi kalaka chu ran mung lak tlak lo mai ni atia holo sos veng tu te chu an in hliam na hle a chuta sawian chuan a heavenly flame mangin aron beile tlan chu tumma se tuma an chuak theilo chu mai al chuan an vaina kanga shom na tak turin an thita ani ti chuan sawian chuan malam pan zelin ma ason chak hle a atlan chak na chuan a chak zi atilang chiang hle a ma do jong level pakhatin a master aman lai khan a master chu a pui theilawa chu aman tupa po chu atan be le chi anilo ma se tuna chuan do jong level te chu atan har sadna ani phato lo olsam takin atihlum mia mai ni akong lo dan tum tu veng tu te hne na sol body hall of souls in aman te in nia chuti chung chuan in laka thil sol tu te rong in bola hall of souls ta na tho chu thil za thlak tak ani chumia wang chuan ka kuta in thivek anga tia energy chu apuak dara atam jok chu an thingal vek ani sol envoy pakhat chau adam chuaka chu chuan iena chu bei aron tuma sawian chuan amana leya apaya atha ma chuan sawian chuan sol body an man te khoya ngi an da tia zota veng tu chuan he branch chunga hian sol looking area om ti asoya chuta chuan tharau zong zong chu an khung khom vek ani sol looking great hall chu branch chung mun thuk lai bera a omatia asei zo rol chuan iena chuan ati hlum maka rei vaklawa chuan veng tu dang tam jok chu iena lampan chuan aron kal ve le a spiritual power mangin sawian chuan mi tam tak arong kal bel ti a hre thei an mani ma chon tura in pe rengin a 3000 latas heart flame chu a heavy ruler nen chuan a zong khoma 3000 lightning movement mang hall of souls veng tu lo lu zong zong chu be tumin apana heti la hen pon lampang chu lo langin tian hua chuan hall of souls veng tu eng moza chu alo be ve meka a flame mang chuan a phua an kang na sa hle zian po chuan a glowy pon mang chuan alo hnek leng lop lop mai boka master feng poison kale taizin te po chu hall of souls veng tu ten chuan ein be boina sa hle poison ka chuan a poison vortex lom tak chu van lama a tha chuti lai chuan taizan chuan 1000 sword formation chu activate ta ni chung sword te chu poison gal poison te nen chuan an in som khoma chiar sen lo khopa tam toxic blade an siama he an beina wang hian hall of souls veng tu te chu an thina sa hle chung sword le poison in bil khom te chu muntina asur thlasung sung maya chuti rol chuan sawian chuan a chunga veng tu la om te chu ala be chun zum zela sawian chuan akong lo dan tum tu te chu za ngai na tel lek lawin ati hlum mia mai sawian chuan malama pan zela ma se veng tu then khata chu iana beina tang hian andam chuaka iana hlom zian thiatin tlan chiat an tum ma se sawian chuan a mel ma pakhat ma chu zu atum lo a thap veka kum tam tak chung thinrim na apai to chu a chung rila tang apuak chuaka thinrim na ina khat a strike chak tak mang chuan sol looking hall gate po chu ati chhene hle a veng tu tam tak abe hnu chuan sawian chu a chaw deuh to a sol looking hall a chuan aluta chuta chuan a master akut pahnia cheina an lo khai chu a topa chuan a hmuta a chu thil mu chuan sawian chu aril ru ana hle
kum tam tak nuwa atopa chuan a master a hmu thei le chan chhuah theina hun anei ta chu alawm hle alung che tak zet amit tui chu atla zoi zoya yalo lampan chuan akala hun kal to a masterin a kai hruai lai te chu angai tua chuaka technique le thiam na azir tir lai te he a theina din hun thleng ngei tura a fui lai te chu a hre chuaka yalo chu hall of souls in an hruai lai khan sawian chuan a hruai kir le theinan engkim ti atiam lai te amit thla alo langa yalo chuan a thil nei hlut engkim yana chu a bevek to a bon ceiling frame le a flame an tra te po yalo hian sawian hi a chuang thin le a azir tir thaber nia angaya amason na po alung oi thin le ti chuan sawian chuan yalo atan na barrier chu a hnai ta yalo an man lai kha amit thla aron lang zui le chuti lai chuan yalo chuan telepathy chungri la tanga inpiak na hmangin sawian hena tuna tang chuan ibula ka om thei to lawang nangma chawanun izir angaya ni ati sawian chu alung chele a ma se tuna chuan thlamon na le lom na thuk tak anei ta ani a master chu a chan chuak thei to don yalo chu ni kho theloin omma se sawian a thom chu shia in alo har chuaka sawian chu en chuan fighter chak tak alo ni to chok ni lovin mi chaklo tak ni thin ma se malam pan tum tlat tu tlangwal a muta sawian ini tak takem nge ni hei hi illusion mai mai zo kem ni atia sawian chuan rang takin a changa master keima kani heta hian roi chhuak tu chen kalo kalani atia ti chuan barrier chu yana chuan a heavenly flame mang chuan ti chiat atuma reilo te chungin ati chhevek yalo an khaina chen po a chhevek bok yalo chu a chaklo em a chaw hle a atluwa sawian chuan alo man vat ngit takina chela chuti lai chuan hall pona chuan ji an chuan aklo ui pan mangin veng tu te chu alo beina sa hle a aram nung khoi an queen pon alo pui bok an queen le an tang te chuan zangaina tel lek lovin veng tu tlan chia zong chu an that veka chuti lai chuan master feng po chu old nu gunen ain beina sa hle a elder dang le chu poison ka tangzian le tian ho te po chuan alo be ve mek bok atopa chuan hall of souls elder panga te chu kal khomin anin beina chu an ti topa chu chuan hmu chuan master feng le midang po chu an ding khom ve ngala tuna chuan hall of souls elder ni lo veng tu zong deuh tho chu an that vek to master feng chuan an hena hall of souls miten ong ho tuna chuan kum tam tak chung yalawa chunga hre om tor na ithen man chu in pek hun a thlengta atia ma se old mugu chu ni zat mel se thian anuya he in be na hian a chaklo zok kan ni iringem ni heta hian engin nge lo ngak cheu ti hi in hrelawani atia hall of souls chuan yalaw hi apoimo hle ni in an ngaya chu wangin an elder panga dozen level tha chakna in zom khom po in ahum him thatok don no chu wang chuan helai hmuna hian dozen panga chok an om lo atia master feng chu aril ru aboi ta hlea a chan chu ahma suani na lo seito herban sa hian elder chakta pakhat old ghost anti zaijing dozen 5 star a om ve ti na ani chuti lai tak chuan old mugu chuan thilpok siamin signal a pe chuaka chuti lai chuan sawian chuan a master chu pona hroi chho tumin akwa chuaka an pahnih chuan a in bepa mola yalaw chuan hall of souls atang hi ka zele nang ti hi kalaring theilawati sawian chuan tuna chuan izirla hi ibula ka om to a tumain antina to lawang che atia chuta yalaw chuan tunge irwala local venrate feng chu pona omem ni atia sawian chuan ni chungin ni e master ka thian te chau ni lovin venrate feng taizian le midang te po heta hian an oma anni chuan hall of souls elder panga te chu an be me ka ni ti ina changa yalaw chuan makati hlea iron sword taizian ngei po min chan suak turin aram kalang ti ka be se ngai lo atia ma se sawian chuan master rang taka kan chhuwa phut angai ani chumi hnuak an sei don ni atia chuti lai tak chuan sawian chuan thilmak tak a hreta a an che ve chu adang lam ngal vek ni in alang yelaw point a hre chiang hle ani chuan hall of souls atanga mi chak tak pakhat a local mek kan chhuwa vat angai ani atia an pathi chuan tlan chu an tuma ma se chu hmun chu illusiona a changta ani eng tiang point gate lampan chuan tlan ma se ain herkwal zela an chuak theilo ti chuan an che vela chuan mi pakhat hi zazet hian aron nuya o pakhat chuan yalaw izirla hi midang lam tak chu ani e ma chan chuak tura ka hall of souls branch aron lu chil ngam hi he tlangwal hoi sin hi amak tak zetan aron tia chuti lai chuan aron in lan ta a chu tianjun ang thluka ngai hall of souls elder zaijing ania old ghost tia hriat ani bok
Yellow chuan old ghost ani ti a hrenga la old ghost zaijing a hmuh chuan yellow hmel chu alung ngai hmel hle a chan chu he pa chakna hi 5 star dozun peak 6 star dozun kai trep to ania sawian po chuan a hmuh chuan amang ang hle ni chungin zaijing chuan yellow hna kan hall of source master hian angai poimo hle che ani chuwang chuan amimal takin heta hian min tira thudik chu heta hian ka omna arei to ani atira tangkhan engkim ka lo thlir renga atumber chu nangman ringot che hi ani lo sanghalian jok man hun ka nga ka ni ati sawian chuan thinrum zata amet lai chuan zaijing chuan a soi chhun zoma sawian hena sabi chu ibula a om nge yang ka soi chu tua si an sian jet chungchang ani atia ipa po jet omna hun chu puan chho tir ka tuma ma se engma min shil ngai lo tun din huna in familia chuan thil ti theiber ini mela ikuta lo chuan khoi ama a om ho lawanga tia apa chungchang ria chuan sawian chu a thin rim na sa hle zaijing chu kok pa in kapa chu ikuta om tak tak ematia yellow chuan alo danga tuna i chakna mang hian i hne thei lawang he hmuna tang hi itlan suak wat turani tuna hian film khul lo takin i be ani chuan inun na i chan pha meng alo tia ma se sawian a thin rim na chu azual zer en beng dai thei lo zaijing chuan anu i zat hlea tumpo ni la itlan sho thei iding emni ti in chuta energy chu a condensa atek la om tak chak tak asiam ta ani thindrim takin sawian chuan skyfire 3 mi serious change third change chu activate ngala a 3000 burning flames thil ti thena hangin a taksa chu purple sparks in a puaka anunga 3000 burning flame beast body dian tak aron lang ta ani zaijing chuan sawian benan energy beam ati chuaka ma se sawian chuan a burning flame beast mang chuan alo beile ta zaijing attack na chu ati to vek chu insut na puak na tak chuan an che vela thil om te chu ati chena sa hle sawian chuan a master lam chu hoya kan man ho angai kan chok vat turen khongai special ring chunga lutla abak chu ka buai puyang atia yellow chuan alua bungata rang takin sawian an akuta abun special ring chunga chuan aluta ti chuan zaijing chuan portal honga sawian be turin soul chain share sen lo achua tira ina chuan a 3000 lightning movement mangin chung chen te chu alo bum zela zaijing po chuan ina chu angai nep ang ani lo top ti sha chuakin tlangwal speed chu a chhelawe atia chen tam chok ti chuakin a beile ma se sawian chuan alo bum vek rang takin a heavy roller chu ala chuaka chung chen te chu alo vai tara zaijing chuan a be chun zom zela 9 star do zom chau inia ma se i be tham reuh hle mei cultivator thanglam tak ini practitioner panga ai ni chak jok dei me ma se hun rei ka pe don lo che atia sawian hnunga ai teleport ngala ma se sawian chuan rang takin a sky splitting tsunami technique chu activate ngala ma se zaijing chuan a kutcho mangin iana strike chu a block 5 star dozun peak ani awangin atan lodan harsa lo hle sawian chuan athil ti thena tak tak a hria chuan amang ang hle a zaijing chuan sawian strike chu olsam takati chia in iana lama energy chak tak ati chuaka sawian chu ache theilo zaijing chu anui suka tangwal ka technique hi ilang thei chuang lawanga ti chuti lai tak chuan portal pakhat alo in honga chutatang chuan angri buddha lotus flame alo chuak hei sawian lo ruah man sa vek ania athil thiam tharania fing takin skyfire 3 mysterious sense mangin portal chu a honga lotus chu a chhuat tir ta ani zaijing chunga apuaka chu lotus puak chu anarem rem hle chu chuan zaijing chu anung tol tira chu hunrim chang chu mangtang kai sawian chuan tlan chu atum ta a thinrim zat hian zaijing chuan sawian voin ka kota thi idu di in alang ti in a dual eye prison chu activate a sawian chu aman beta ache theilo ti chuan zaijing chuan star plucking hand chu a chua soul hand lian tak pakhat chu a kau chuaka chu chuan sawian chu amana ni chungin zaijing chuan no pang i huna top to heta hian engkima to panga tia ma se a soul hand naman chu yana klona lo nia sawian tak tak chu hlataka om to thinrim za chen zaijing chuan klon mangin min bum ngomamo ti in min bum wangin ka thlum khopang se atia chuti la chuan hall of souls branch pona chuan indon nga satak ala chuaka master feng chu old mugu nen lo in na chon le in taizan ero chuan elder zinga pakhat chu asword technique mangin abe thung sawena papet chu khingtian nen ain ma chona khingtian chuan pans na takpek atuma ma se papet chu ache lo papet chuan a khoi le trepa
chuti ruwa chuan zian chuan aklo ui pan hmangin elder pakhat chu a bei ve mek bawk sawian chu atopa chuan a thian te zom le turin alo tlan chuak thei ta a master ka chan chuak to kan chuak vata ngai atia an vai chuan tlan chuak an tum hala king tian chuan tlangwal i chuak lawang ti in sawian chu bei atuma ma se papet chuan na satakin aron attack le atlak khurum rum mai poison gal chuan elder zinga pakhat chu a poison hmangin amana ti chuan ani chu atol care thei ta ani zian chuan an queen le an dangte chu hungtol turin a hrila rang takin an te pawh chu an hungtol tranta a chuti la chuan sawian le a thian te chu rang takin an chuan a lam tur pan chuan an kalta a zian chu portal siam tumin en buat sai ngala ma se chuti la chuan zai sing chuan special barrier aron activate ta chu chuan chu hun zong zong chu a khu veka sawian le a thian te chu an tlan chuak theilo he barrier wang hian zian point portal chu a siam zo theilo Revak lawa portal lo in hongin od ghost zaijing chu alo chuaka abula elder dang panga te po anron thleng ve ngal zaijing chuan ni zatin sawian minbum thei iring tak takem tuna chuan ka thin urna i ma chon don angun nam chu la chuakin chulai huna chuan a ora chu na satakin ati chuaka sawian chuan zaijing chu a hlom hle ni ti a hra chiang hle ama hne chu chulai hun chua san theina om chun ani atia ka heavenly flame pali te hi zom khomin angri budal lotus flame ka siam mangai ni chumi mang chuan ka hne thei mai thei ma se lotus flame zom khom tur chuan hun kama mo don ani atia master fan chuan hun inei theinan kan lo dangang atia zaijing chu anui suka in zawai tan ruwa chuan min ti top theng ti in ring em ni chuta hall of souls elder panga te hne na chuan sawian hi keima ngen ka bual puyang abak chu nang manin in bual puyang atia elder te chuan an sa thiama malaman pan ngala master feng papet taizan poison gal le tian huwa te chuan an lo dang ngala in be na satak a chuak le ta heti la hian sawian chuan fallen heart flame master yellow ta bone chilling flame green lotus core flame le 3000 burning flame a heavenly flame pali te chu azom khom tana angri budal lotus flame chu siam atum ta ani ama khan heavenly flame pathum hangin angri budal lotus flame chu a siam thina a chak hle ani kha tuna hian 3000 burning flame chu apalinan atel vele dona a siam hlo ting the ani chuan apuak chu ana to khopang le in be na satak a chu zel lai chuan zaijing chuan teleportation speed mangin sawian lam chu apan ngala tlangwal ithil ti kha ban san jok ro to si an sian je chu min pela inun na chu ka zo mai theya tia sawian chuan engtika ma chu tiang a thleng ngai lawanga tia zaijing mitmeng chu aron eng chuak ngal zat chu tia ni chuan itana thatur threlo ani ka tha che angai ani chu to si an sian je chu kalak sak thawang che atia sawian chu slash attack chak tak mangin a beita a chu chu mu chuan poison ka chu sawian pui turin a thlok phei ngala ma se old mu gu chuan a kong chu alo dang tian hua le midang te chu hall of souls elder tenin a in be boy em awang chuan sawian chu an pui theilo chuti lai tak chuan zian chuan a dragon armor attack mangin aron danga chakna na satak nen anor leta chu a bele na tang chuan dozun chakna diktak aron nanga zaijing chu ati thin ur hle ring lo se thiana en ringa he mai cheno pang hi dozun level ania mo atia zian hian form diktak aron pholanga athil ti thena chu aron eng chuak na sa hle a kepen na te chuan special crack alo lang thei zian hi dozun level ania star engzat nge ti hi chiang taka soile mu tur om lowa 1 star emo 2 star emo ani nge yang idung tok takin sawian hena reilo te chung chu kalo dangang angri budal lotus flame i condense la ya che khan i ruru i petura ni atia sawian chuan alua bunghata zaijing chuan mei cheno pang hall of souls dodana awanga thil thleng tur chu i hlau lo em ni nakin loka chuan nangma le imi te chunga chiana na satak a thleng don ani in hnam pungpui chu an boral vekang ti ina sei zian chuan anui zat hle a min be i hlau em ni i thu sei om senei lo khati topla in be anga tia zian chuan old ghost chu apana ti chuan he boy na satak nen hian episode chu atop ta ani episode lo omle tu tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye